chỉ bài về cule Mizo Idol season 7 tuna an siam me ka prediction te kan buat sai ania kami chung cha kan lep zong soi pi ngai oming kan ria tin zona ka dong buka prediction kan siama eng dik nge a result hi in chuang ti te tin a ring dik tam ta onta se poisa lo ma hi perfect no mi ti te zona oma kha chu azia ka han ka soi lam me ka ring dik pakhat ai tamanong chuan chu mo na yang ka kan soi lam to a tin a result on hum tu hi ni som hi pathum zana nin kan ria final result kan tuan do ni som hi pathum zana final result an puang anga chuan an puan zo huna winner kan so huna ni bon result an puang ve me te tu ra ngai la chu ti ro chuan result siam hi chu tim a boi thang ve da do ni kan ria a san chu fair ta ka ti kan du ani prediction result hi kan ti tum dan chuan prediction ti tu te zong kan info number len predict zong ka screenshot sin sin vek ania ti chuan paper tinga hian info number ka arjek chu vek dona in ring tu te kan phone number kan jek chu vek anga chu tum bora ka ring kan pot chu don ai amane vek tu ta to tang dona ti mai kan nei lovin ka ria ka phone a rong lu ta a rong lu net to ku to ai ya tiang chuan fair takin result siam kan tumma tin prediction hi engwang in nge siam te ko milo ti mai te a asan chu YouTube channel te kan siam be a YouTube channel te kan siam be ta ro ni chuan subscriber lo ni te tu te ha alo ngo mi alo wa subscriber te kan nga te na tu khan tiang khan channel te tiang khan room mana kan siam ania en ko se prediction min predict saktu de chunga te min subscribe tu de chunga te tin lung takin lom tu kan soi ni sela Mizo Idol tu dan kan me ti an zai tim nom top me a tin top 3 an kan chu te ko hi an tiam lom ka dia ke ma ta ka pon winner tu ra ka thang do ni la kan tu ka selo ti tu ko pin an tiam lom ka di ni ka tan de me ka soi be chu mo nge David lo choi sang hi te ka tana minang prediction lo siam sela va predict ve ponila ke jon David la choi sang hi ka predict tu na nia lela ma jon prediction hi engtin nge in on predict hi shit cha ko pe yang ri win nge in batan wang sim sim ron predict nge in ni ti de nge zai tiam ti wang sim sim ka chuan in zai tiam kan ti lu tu lo po kan tang zong ani chuan in kan ri ruin idol ni turin kan be se ya idol an yang ti ten ka tiang kha ti thilong ve te ni la choi sang ai chu ke chuan in ama hi ka sengai lo wa a mu bo la mu lo wa chu ti ro chuan azai tiam ka ti azai tiam ka ti ma wangin ka chan na ni ya predict ve do ni lang chuan la choi sa na la choi sa nge a ming lam dan po ka tiam lo tu dan po ti ka predict ka ringa en po ni se ni khang ti ka soi pi ngai om in ka sia da bangin ti nge video an non upload ania kan video te milo pi sakti ula tin like te comment le share te ka milo pek sa turin kan som cheu ni e ni ba in bye bye ko le